Thilmak le Hlauhawm episode 11 Thla kohna game Ouija Board Khelh vanga Thil Thleng Mak te camera lak fu Ouija Board hi mizo tong chuan thla kohna ti in kan soi theiang hei hi Ouija Board chu ani a pointer omin heta hian a khel tu te chuan domin ti kual vel pa in an bula thla a om le om lo te a hming te an zot thin ani ti chuan an om no bula thla a om ani chuan sign sang mangin pointer mangte thom mangte a khel tu te ko chunga a lo hial chang te po a om ani a changin pointerin alphabet sang chu a ko kola chu mi alphabet rem khom chu mi hmuna thlaming chu ani thin ani warning ang dewa ka soidu chu he game hi khel chin mi alo tur ti hi ani he game awanga boita soitur tam tak an oma ram hoin ati boi chun zom tak zelte mi a anga lo om ta te le nun na hial chan ta te po soitur an om ani a Hlauhawm zia chu video kan enatang hian a hriat mai dona a tak vek ani chu ka ti theilo ma se number 1 na hi chu a tak nge ya Thil Thleng ani he thil hi peru rama thleng ani a tlerol pakhat kum som periat mi in Ouija Board application phone atanga amana wanga Thil Thleng ani he tlerol hian he application hi mangin atumbak akal ani rin oma he game naran anga angai a khel mai hian tharau eng emo chu a kau chuak ngei mai. Con testigos, ella presentó una aparente posesión satánica luego de jugar a la Ouija. Anule apate ma a mi jemak takin ain tho sa a aka a chil phuan te lo chuakin nasa takin a taksa te chu soi chet lop angin a oma orol thum le ra thlak takin a tre chula number zaruk somruk le paruk lamri in en kol tu doctor hena chuan a phone pelet turin ati ani he clip toy te hi a top dan ero hriat ani lova ma se a phone a game hi khel chun zom ta se eng tak nge he tharau sual he mei cheno pang lu chil tu hian ati le ang ti chu ngai tu tham tak ani he mei chet leirol pathum the hian Ouija Board mangin thla an kawa engchin nge he game an khel hian an thlen ti chu hriat ni lo ma se atop an khar don la Thil Thleng hian ati boi kher mai okay but oh my god an thla kau chu hen chu te main kalsan atum ozong lo an zinga meiche pakhat chu thok le khata maktak main ami zia le amit meng chu alo dang lam ta thut mai a thian te chu hlawin an te chel chul to maya alan dan chun henu hi re lo te chung chu tharau hian alu chil ni in alang a om dan zong a control ti chu hairual ani talo ani wa nai thlak takin zialam apan ni in alanga a thian te chuan boipuin an hnema eng po chu ni se re lo te chung chu henu hi lu chil tu le control tu a om ti chu chiang takin a hmu thei ani he video hi Mexico rama thleng ni in alan danin thian ho pathum chuan he game hi room pakhata chuan an khela ani ho hian eng thla po ko chu tumin an bei ani an video a alan dan chuan thil dang lam enge mo chu thleng ngei mai an room om chu thok le khata alum thuta an thian ho zinga pakhatin an chunga teddy bear che a hmu thu chu a hrila a thian dang pahnih te chuan an oi lem lo ni in alang ma se an han khel ho le me chuan zeb rual loin mak tak main teddy bear chu control tu om ang main alo che a alo nung ta emo ti mai tur ani chumi an han hu che chu arangin an tlan chuak ta ani he teddy bear hi engtin nge alo che ta thil nung ang maya alo om dan hi amakin hril fia mai a har sal hle ang le he mi te thian ho thla kau chu hi he teddy bear mang hian alo inlar ani thei mai angem he mi ti ai ranga tlan chuak tur ho kha comment lama lo in report ru he mei chet leirol pakhat hian
Ouija board hi a hlawm na hre chiang loin a khel ve a he tleirol hi vandoi thlak takin a thil khel atang chuan thlarau sualin a luh chil ta ani he board a khel nu atang hian zoi zoin a mi zia a lo danga tawngkam mak tak takin araka mi je boro tak tak nein a chungte pawh chuan ril ru boi da na an da tarengot mai ani he hmuna pawh hian rap thlak tak taka a chet dan awang chuan en kultu doctor te pawh chu an thlabar hle thin ani a chet dan mak tak awang hian reporter tam tak a kawa en kultu doctor te beidong chuan chainin an hlinga a chungte pawh an beidong let der mai he tleirol chanchin ero hriat zui tur a awm lawa mitam tak rin dan chuan mitam tak hlau le ti buai tu ani ai chuan an nun na hi an lak sakta ni in an ngai ani Jason, Stacy le Alice chuan zan rei tak dar khat hnulama chuan hun khawral nan ti in Ouija board hi pizza box atanga siam chopin an khela an tum angin tharau Susan nia in soi chu an kau chuak a ma se he thla hi tharau tha mi tin ngai lo ani heta hian lo top tamai ni se an ti fu jok tur an han tinon le kher chu tharau sual bollo John nia in soi chu an kau chuak tel tatlat mai chuti rual chuan bathroom lama thom alo oma enge tia en fia turakal Jason chun na satakin arak ta chiam mai ani chuta lau tak chung le angai na hrelo takin an thian pa lam an va pan nak chuan Jason chu hmel dang em mai le chemi aloin khur chungin bathroom chunga chuan an va hmuta ani Jason chu he thla ramhoi hian bein engpoi nge a khoi chu hriat ni lo ma se he mi te thian ho hian an dai lo tur chin bak an dai ani ti chu chiang takin a hriat ani he Japanese tleirol te video hi Japanese channel pakata chua to ani he video a hen tleirol pathum chun Ouija board an khela Thilmak tak le rap thlak takan tong ani hetia an khel lai hian an zinga pakhat chu thok le khata a thutna atanga pai thlak dor ani a thian te chu an chi ai chan der ti chuan he nu hian meiche pakhat thla an ruma chuan a om ve thu an soi chi phei chu hlau to takan ni an pointer atana an man poisa thir chu ama in a che a thommak tak takin a zui ngal bok chuta le an omna ruma thu thleng le cher ta chu ama in a thal ta rum mai tleirol te chuan an hlawin an thlabar na sa to hle ani heng tleirol te hian an thil khel hi thil na ran mai ani lo ti chu an hei to ho lawang le Elsa Pere High School Peruram ami chu a hrang ti in thuthang atam hle a he school mun hi man lai mi te to rong an lo phumna ani to wang te po ani thayang kumsang ni som paruk mei thla chuan school no pang engmaz ein Ouija board mangin heng mi te to tharau hi kau chu tumin an baya an hlo ting chiang nge mai he mi tum hian school no pang som ni rual te meu chu ti buain an om ani
an ngei tuana a buain doi vei angin an oma a then an luak bor mai bok ani video a alan ang hian school zong chu an buai noi ani bera naupang hautila chu an tre chel chul mai boka heng naupang te hi kumsom pakhat atanga kumsom pali inkar vek an ni he thil a thlen hnu kar khatna a hian naupang zarwal te meu chu a rolin hetiang hian an ron om le a heng naupang ho soi dan hian mi pakhat thom hnadum veka in thuam mel rap om em mai hian ati buai thin ni in an soi a then te pe chuan an ngonga tu in emorek betlet angin an om ni in an in soya zirlai zong chu an buaya school kalphung pa ngai po azom thei talo ani he school ti buai tu tharau hi no chu tumin pui thiam te roi ma se omzia nei thui lem lo ni in alang a chan chu tun thleng in he school hi a om ngain ala oma ati buai tu tharau hian ala kalsan reng lo ni in an soi ani ka channel te in lo thlir wangin in chunga loma min lo subscribe in min lo like ve nge do na nia